thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuna kan thon thu ngai thak tur chu marlama dragon ti ania he thon thu hi upatena an lo soi thin thon thu ngai nom mai ani man lai hian sakol rap thale tri bio tak mai mara tangin alo kala akal to na chuan chiana rap thak tak a thleng zel maya ram ro puite po atiram vek thei hialani chu sakol chuan mihring mai tilo ramsa te thlengin a eivak mai thina a chedan a rap thak ema wang chuan khobela mihring zong zong po atirem thein an ring hialani a taksa chu bom pa ang ania ake ero utrok ang ani thung ake malam chu anung lam ke te ain a toy zoka ame chu rule ang ania a seidan chu rule som zet hen hi ania a che son du ani chuan utrok angin a zuanga avoi khat zuan rungot po in mel chan bia thui a zong thei hialani wani thak takin hun pakata hian kumrei tak a om thina July huna ai thei zong zong ai zo nuwa chok akal bo thina ni engmai na tin na theilova a chan po thirle lungchang ai po a changzo phulip in atuam chuak ka amin mulian takla chu zana te hian aderu theya ni en lai tak ngel po in khonvar eng tak ang mai in a eng ani chu amitri bai om tak lo en pal te chu a ai ke ya lo theiloin an mani chu a choa chuan an vein petamai thina ni hetiang hian chu dragon chuan har sat na nei lovin eitur chu a mu thei maya kalson ngai lovin mun khata chuan alo om top mai ani ram chebel lalte chuan chu sakol chu that thei anom phot chuan loman tam tak pek anin tiama loman chu atam em wangin tha tum tu po an tam to hle maya ma se an hlo cham vekani vekha chu dragon omnaram hoi chu an halta hlo maya ram chu akang file vek nain dragon ni ro chu a himpial thunga an rama mi fin te chuan dragon ti thi dan kong khat a om thu an soita lel solomon a zumbun a zumbun a po nem kai na inker chumi chuang ngei mai nei tu chuan a hne thei don ani an tia chu zumbun a inker soifia thei khopa mi fin chuan dragon tha dan po a hre thei tura an ngai boka chu zumbun thuruk na sia emo zumbun a thu inker soifia thei ero an om si lo ani atopa chuan tlangwal pakhat hoisen le ril ru thatak mai hi alo pen chuak ta zungbun zong tur chuan ni chuana lam chu apan ta ni man laya fin na zong zong chu khochak atanga local ani wang ania kum engomati nuwa chuan khochak doi thiam atok ta chu doi thiam hne na chuan engtia ti chinge tin a han zota doi thiam chuan mishing thi thei hi chuan fin na kan nei tlem em a chu wangin thuron pe thei chu tur che kanom lowang ma se sawa wana thok te hi an tong izir thei ani chuan an pui thei nge yang che kabula ni tlem iron om thei chuan an tong chu ka zir tir thei yang che alo tia chu tlangwal chuan lom takin doi thiam rotna chu apom ta ni ingil nei da wangin loman pek tur che nei ri lo maila ka hlotling ani phot chuan e ho sak na loi turin loman e dongang atia ti chuan chu doi thiam chuan dam doi chak tak a chuang ta thade zana ala khom nim na chikwa lai chopolte ania asiam zo nu chuan chu tlangwal chu ni thum chung ni tinin fian kwa a intir ta zia chu chuan saba tong a thiam tir don ani anin then don chuan doi thiam chuan solomon a zungbun chu i mu huna chuan heta local lela thil inker chu kalo hrilfia sak don chenia khobela hian tu ma dangin an hrilfia ve
theilo ani atia chumi nu tang chuan chu tlangwal chu alung aleng to lova achan chu akalna pianga chuan biak tur anei zela sava te chu bia in an hne na tang chuan thil tam tak mishing in an zirtir ve theilo azirtir tau maya ma se hun akal zela zungbun chanchin reng reng a hre chuak thei si lo chutia akal vel na chuan ni kha chu a ha in ni la chu asa em maya thingkung hlim hnuaya a thua a chofun chu a eita chuti lai chuan saba ronglar tak pahnih hi a hmuwa maktak main ama chanchin chu an soya sava masazok chuan khulai thingbuk hnuaya thu mimon tak khu ka hria lel solomona zungbun bo zonga ni khu atia apakhat zok chuan meiche doi thiam tanpuina amamoang ani chuan kongdik ako mu theyang ama in zungbun chu anei lo puin awmna chu a hrenge ngeyang alo tia sava pakhat na chuan ma se khoyange meiche doi thiam chu mu anga omna mu mala nei si lo voina heta awm chuan naktu ka kalbu le man zel boxia kliman tum angle kanidon sin alo tia sava pakhat zok chuan ka hrebik lo le ma se ati danangin tuna tanga zan thumna a hmai phi vai turin tui khura lo kaldona thlatin thlabial zan chuan ati dan si ania lom a chan po heti hian a hmai azur theilova ti chuan tar theidon lo ani alo tia chu ti chu tui khur chu a hlo boka engthil chiange ti thin kan ve endonam niang sava pakhat na chuan alo ti vele a pakhat zok chuan te reng mai ka thlop zok takani alo ti vara tlangwal chuan an thil soi te chu alo hrevek maya sava te chu zui atum ta ma se thil pahni in a om atinuam zan lova pakhat na chu sava te an kaldon huna alo mu thil dai alawa a pahni na chuan tha anei ve si lova sava te chu a phak lowanga a hlo mayang ti a hlau le mai bokani zan khwa mengrek tur chuan a chaw bok si ma se tui takamut ve borbor angam bok si lo jing khwa lo war de chuan sava te fuk na thing ler chu han en vata tui takin an lo lamu hi la ti chuan jing cho te e sava te tho chho hun chu ngak ta ma se nilem chuan an kalson tamai lova tlai thlengin thinglera chuan chaw zongin an zuang lora zan alo thlen chuan an fuk na ngai chuan fuin an mu hil le ta atu kalo thlen chuan angai ang bokin thil thleng dang lam a om lo ma se jing thumna atuk thumna alo thlen chuan sava pakhat chuan voin chu doi thiam mai phi muturin tui khura chuan ikalang miang atia chhun thleng chu thingkunga chuan an loma ti chuan chimlam panin an thlok ta ni tlangwal chuan sava te chu an thlok bo mayang ti lau takina zuya nakina chuan thingkunga an futa tlangwal chuan a na lama a tho te chama a chaw hle maya chutia sava te voi thum ngot an chol hnu chuan ram hnuai thingkung thel sung kara hun fai nuam tak omna hi an thleng ta hlol maya chulai thingkung sang taka chuan chung sava te chu an futa wang maya an hnuai chuan tlangwal chuan thutmun arem ve ta an ti chu angai thlapa rem boka sava pakhat na chuan ni alat la lo tlat doi thiam mai phi lai mutur chuan thla lo lan kan la nga deuh angai ni tlangwal khu a hmu iringen a han tia sava pakhat zok chuan engma a hmu mai ngai lowang khu tlangwal ngat phi khu chu doi thiamin abum lo na turin a fing to ka ngem le alo tia sava pakhat na chuan ngakila kan la hre chho mayang chu atia tlai chu lo rala thla lo chuakin ram hnuai chu aron chhun pe war tamaya chu ti lai chuan thom enge mo hi tlangwal chuan hretani relo te hnuah chuan ram hnuai nula hnim chunga ron tol phei zel hi muta a ke chuan lei arap manglo ni mai hian a langa tui khurbula chuan a ding ta tlangwal chuan chu nula mel tha em mai chu a en rang maya thil dang en changpo a hre to lova thil dang engma ngai tua lo ni om takin chu nula la chuan tuia thlabial tak chu azuk ena ti chuan thing thin a hmai chu voi kwa a han phia
chuta dak chokin thla chu a han ena tui khur chu voi kwa akal hela chuti pa chuan heti hian zai ta thabial eng lia tu omlo kamoi na hi chuai tir lo la kabiang sen tak hi dang lo se thleng anga chuai zantin belovin henula hi zong vul zelin tharlam sar rang ro se a han tia ti chuan mai chu asam sei tak chuan a hruhula kal atum lai tak chuan a mit chu thok le khata tlangwal lo thutna lama chuan a futa chat meya chulam chu aron panta chu tlangwal chuan dingin nula local chu alo ngak ka chu nula chuan thleng hnuaia ka thil ti ruk ilo mo wangin na sata ka hremi phuni ma se ka hrengai lo chi a eng thil ngei ti po i hriat hmel lo boka chu wangin tun rum chu ka ngai da mangche ma se helai mun mishing tu mala kal ngai lo na iron kal chante tunge ini te dik takin min thrilanga yang atita a chu tlangwal chuan in ngai tlok takin ipoi kalo soi ni chuan min ngai dam ro dula mel tha ka wa vel na tang hilai hi karon thlenga a hmuna nuam box sia thingkung zar hnuai hian kalo mu hil ta i local khan enge ti tur ka hre si lova kalo ding ta top maya ngoi ranga lo thlir chekha poi iti kalo rin lo wang ani ti in a changa chunula chuan zai dam takin zanin chu kan jinga lom vero hnim hnong kham ai chuan lukham nge kham lai mutui zokang atia ti chuan tlangwal chuan a zui ta nakina chuan huan moi tak mai an thleng ta chuta chuan in nuam tak mai lo oma rangka chakle silver a sak hi ania atimoi le zwal tur hian thla chuan a lo chhun tle sur maya in chung an lu chuan tlangwal chuan pindan nuam tak tak a hmuwa a hmu hnunar piang te chu an moi zo ke moti tur hi ania bati zachuang an chia in chung chu chhun ang mai na eng ani an kalfe hnu chuan pindan pakhata an lut ta dokan alo oma achunga chuan ei tur tui ngai le man to tak tak alo in hung dul baya thuthleng pahni a om boka pakhat silver a siam pakhat le chu rangka chaka siam ania chu nula chu rangka chak thuthleng a chuan a thua tlangwal chu silver thuthlenga thutur chuan hantia nula korvar hain an ei tur te chu an ron pe a an chet vel te chuan an ke chuan thom an siam reng lova an choi thung zong chuan an re thap mai ni chumi zwa chuan an ti khomwanga chu ti lai chuan nu pakhat korfual sen ha hi ron lutin mut a hun to thu a ron soya tlangwal chu min mutna tur pindan an ko hmuwa khum puan pha te chu silk asiam an nia tui takina mu hilta ma se mak tak main a khumbula chuan o hian i thisen pek lo tur ti hi hrerangang che a ron ti thina a tuk zinga lo thlen chuan nula chuan tlangwal hena chuan a kianga chen ve reng adu empty te azota tlangwalin a chan lok lo wang chuan min hmuang hian kalang no pangin ka hmel tha a tuma thu hnoi a kom lova kadu apiang katia chu wang chuania pasal neilam ka ngei to lo ni ma se ka hmu phata tang che khan ka du cha i rem ti nei chuan kanin neanga lelfapa ang main i om theyang a chan chu ro hlu tak tak ka nga ni atia chu tlangwal chuan chu nula rotna chu hnial harsa ati hle maya ma se sawa te thil soi kha a hrenga doi thiam an ti ani kha tin an thu soi te kha abenga ari renga chu wang chuan phim khur takin thinur lo ram la nula du tak ka chang lok thailo che hi in hre thiam la ka ril ru ka siam fel nan ni tlem te tal min pe ta che ti in adila chunula chuan ni lutuke idu phot chuan kar engemaw zat chung hun ka pen che alo tia chumi chung chuan mun nuam tak taka tlangwal chu hruaya ro hlu tak tak te a en tir boka ma se heng ro hlu te hi doi veka siam an nia adu apiang chu lel solomon a zungbun mangin asiam theya ma se chung ro te chu atak an ni lo thlin thil alen bo ang maya bo le vek thei an ni chu tlangwal chuan hrelovin atak vek an ni a ringa ni ni kha chu nula chuan tlangwal chu pindan ruka hruaya chuta chuan rangka chak bur te hi silver dokana alo oma chu bur chu kokin
hi karawa chuan a hlu ber a anga hlu hi khopela a om to lo rang ka chak zungpun hlu tak me nia min nei huna chuan thilpek angin ka peng che chu chuan mihring te zong zonga hlimbera siamang che ma se kanin mange na hi dailo tur chuan ikut velam zungte atang khan thisen farthum min pek angai don ani atita chu thu hria chuan tlangwal chu hlo nai na khatta a chan chu a tharau thlengin a him lo ti a hre thiam ani ma se a ril ru thup thei khopero chuan a lo fing ve tho mai nula chu chang talem lo chuan polo angreng takin zungpun ro pui bik viau na chu azot ta deya nula chuan tuma in he zungpun thil ti theije hi an threphak lo a chan chu thil in ker a oma ma se hre thiam an om lo ani ma se ka thil hriat chang be le po hian thil ro pui tam tak ka ti theya ka kut velam zung te a ka pun chuan ka du na hmuna sawa angin ka thlok theya ka kut velam zung tang pathum na ka pun chuan tu man min hu theilowa engkim an hriat lovin ka hu veka ka kut zung laia ka bun ve thung chuan mei emo tui emo thil zum emo point min ti na theilo ka kut zung chala ka bun chuan ka du du ka siam chuak theya mit khap kar lova in po ka sa thei a to bera chuan he zung bun hi ka kut velam zung pu ka bun chung chu ka kut chu a chak ema lung le bang eng anga lian le sakpo ka ti som chevek thei heng zong zong te ba ka hian he zung bun hian chin chiana ruk anei boka ka soi tong khan tu mai nan hre thiam lo chu thuruk chu apoi mo hle niang tun ma chuan lal solomona zung bun ani thina ani chu lal zong zong jenga lal fingber ani he zung bun siam tu hi mishing ani am ti chu kan thelo anrin dan chuan pan tir kowina pek ani anring chu wanga lo fin te em ani anring bok ani atia chung thu a hriat chuan tlangwal chuan zungbun ngei chu atum ru hle maya nula chuan han pe se ati hle maya adil du chi apok si lo nula chuan chu zungbun chu abura chuan a khung thale ta denge monhuwa chuan zungbun thu chu an soi chuak le ta tlangwal chuan i soyang chuan kha zungbun khan thil ti theina anei karing lo atia ti chuan nula chuan zungbun chu a phor le ta aken kan zong te chuan din a chuna a eng sep sep maya akut velam zung lai chuan hanpuna tlangwal hena chuan a thei topin chemte victorin atia atira chuan tlangwal chuan ati du lova ma se nula chuan ati sek sek awang chuan zoi te nova chuna anu de ba chuan na de uzo ka han chun le don chuan anin kara chuan mu theilo thir bang ang mei hian lo dang tatlat maya nula la chu na nei me lovin anuya akut velam zung tang pathum na han bun le thok le khata abo ta dai maya abula chuan aron nui vela tlangwal chuan kalopun ve chin heng thil ro pui te ka ti ve them ti ka hredu nia atia nula chuan ngei that lo na nei me lovin chu zung bun chu apea tlangwal chuan thei nil niom takin chu nula hne na chuan na theilo na turin khoi zung tanga nge bun tur ti a han zota nula chuan o ikut velam zung lai ti in nui chungin alo tia chemte chu lain tlangwal chu vi atuma tlangwal po chuan in zai atuma ma se achunga engma thleng lova ti chuan nula hne na chuan lungti ke dan a han zot le a kotzola lunglian pui omna chuan a hruai chuaka le tuna ikut velam zung pui akhan zungpun khapun la ikut lo zak chak zia chu shemayang atia tlangwal chuan a han tia mak tak main voi khat chum le ka lungpui chu a ke dar ta vek maya ti chuan tlangwal chuan a hun tha chu bo belchi ani lo ti a hria lungke bula nui huwa chung chuan akut velam zung tang pathum na chuan zungpun chu bun ta nula chuan tuna chuan zungpun ni phel le ma chu ka mu thei to lo che atia ma se tlangwal chuan chu tiang ati chu atum ozong lo mai ani na taka phei chuan hlat taka akal son ta zoka chuta zungpun chu azungte abuna van sang taka sawang in a thok ta nulai na thok lai mu chuan afiam thua alangaya anakina chuan le lokir to ro le dot ka soilo ti chu sha to kha atia ma se tlangwal chu alo let le to lo nulain bum ani ti en thria chuan athinur em maya
zungbun mu tir tur khopa alo ring chu ain chir hle ni tlangwal ve thung chu athok ta kha cholmi alovin doi thiam fin tak savatong zirtir tu hna chuan kal ngala hlotling takin alo le ti alo mu chuan alo lom hle maya zungbuna thil inker chu enge omzia niang ti in ahan en chianga omzia zirnan kar sari lai hun apmangani atopa chuan dragon hne theina tur chu tlangwal hne na chuan a hril theita sakor thirmanga siam inei angaya ake hnuaya theu chuan ati lirna turin kebial i vovek bokanga tin fei sei tak fit som ni vela sei inei bok turani izungbun mangkhan fei po hi sei hle ma sei chilek theyang I fei cha zong hi alai chu thingkung lian tak ang tiat ani tur ania amor ve chu zum tak ani bok turani he fei lai hian thir khaidiat pani khau tak le sei tak aum bok turani dragon in feilam aron pan bele akhabe tak ilo vitanga rang takin thira siam sakora tang chuan zuang thain thir khaidiat pani te chu leya ikilbek turani ti chuan a tal chuak theilawang ni ni thum nu a chuan a chakna alo tlemanga a chau to dona wangin abula po ikal theitong chumi huna chuan solomona zungbun kha ikut velam zungpui abunla ti chuan itilhum to mei donani ma se abul nai te itlen ma chu iku zungtang pathum na khan zungbun kha pun tlatang che chu tilo chu amu vai che chuan amei sei tak chuan a hem hlum mayang che ma se iti zo vek nu apo chuan izungbun kha ti bolo turin film khur lela tu man fin kherek chua point anlak sak tur che ani lowang atia tlangwal chuan lom thur hrila a hlotlin phat chuan loman thatak peka tiama ma se doi thiam chuan izungbun ron ken kha atang khan fin na tam tak ka char to loman dang ka du love atia anin thenta ni rang takin tlangwal chu in lama athok hota an ina karenga mo chen om nu chuan mi puiten dragon a hnai to thu an soi a hreta lalpa chuan mi puite hne ra chuan dragon that the piang afanu nu pe pek mai baka aram asa thak tur thu apuanga ti chuan tlangwal chu lalpa chu mutur chuan a kalta lalpa hne na chuan kathil du zong zong min ti hlotin sak thei chuan dragon hi ka that the nge yang avatita lalpa chuan lo rem tia ti chuan sakorte feisei takle thir khaidia te chu an buat seita enkim peifel ani chuan athir sakor chu arit hle maya patling zarwal zetin an khoi che thei chau maya zungbun thil ti theina man mai lo chu ti theidang om lo ti tlangwal chuan a hreta in dragon la chu alo hnai to hle mai si lui pati akan le chuan an khokot chua aron thleng der mai don sia tlangwal chuan ti dan tur han ngi tua anunga tanga sakor chu anorani chuan doi thiamin ti tura ati angin achuang theidon selo mu lo thlok chuan ti dan tur aron hril ta hlo maya sakora khan chuan la ife khan in hol kalro aron tia tlangwal chuan asui ang chuan ati ta hol sam tak chuan a tol son ta ni dragon chuan aka re zau tak mai chu eitur changin a ang alo ang phu maya tlangwalin han mu chuan hlawin a khura a thisen te chu a vot vek maya ma se a hwai sen na chu a hlau chuan lo a thir fei chu a han lek ko a thei to pana in dragon khabe hnoi lama chuan a han vit tlang ta chu vele dragon chuan aka a chip le ma chuan kol phe anga rangin a chuang thata dragon ka chibri te chu khopui ri ang mai na ringa tlangwal a in her chuan dragon khabe chunglama feilo lor vur mai chu a hmuwa feile lam chu leya ngat takin a in phun boka man po takin dragon thurna thir khaitia chu thirlian takin akil beta dragon thi tur chal chang chuan ni thum le zan thum a o a ami te chu a han hem vela mel som bial chu lirang hing hial lani a chau tak viau nu chuan ami te chu ati chepe talova tlangwal chuan a zungbun chakna mang chuan lungpui lian takala dragon lu a chuan a han chu tak ek maya athita ani chu sakol rap thlak tak mai a han thi ta ka chuan
an lom hle maya an khopuya chuan tlangwal chu ropui the ang beren an ron hruaya lalpa ai ma ropuin an lo lom ani alo tiamangi lalpa chuan a fanu chu anei tirta in na po karli laya po in karli laya oni an kho then om lalte an ron kalpoka an mel malian berlaka ron chan him tu chu lom thu ron thil an duani chutia an loma an boina talanga chuan dragon ruang phum lam chu an lo hre chang to lova arim alo cheta hle maya relo te chuan an khole chevel rim chu alo cheta em maya om hlei thei poni talo chu chuan hri chia aron thlena mi zatam takin an thi pha tamaya lungai em in lalpa mak pa chuan khochak doi thiam fin takne na atran puina dil turin azung bun puina mangin sawa ang chuan a thlok chhotani ma se thufing pakhatin diklo takalaw lu chuan ra tha a chhualo an tiangin chu zungbun aruk chuan thil tha a thlen lo ti a hre chuak ta me che doi thiam khan zungbun chu chollovin jing le zana te azong thin hi alonia lalpa mak pa chuan sawa nga lo thlokin khochak doi thiam hnen lam apan me kani ti doi pangin a hreta mo anga in siam danglamin a mu ma lo chu alo ngak taran maya chuta savalo thlok a mu vele chuan a ngonga zungbun ribona ton aur lai chu a hmuwa ama nge ni ti a hrangal theita aron thlen vele chuan a ketin thiam tak mai chuan lo man chat maya dan man lovin zungbun a ngonga aur chu a chu sakta ti chuan leilama thlop pui thak pui ta von maya lei an thlen vele chuan mishinga changle in anin machon taran maya doi thiam chuan thimrim emin nang mi sual pa hi ka thu hnuaya i om ta ka hmangein ka du sak em cha min thung rul nan min bumin ka thil ro ber min ruk saka khatiang chung khan hlim takin lalpa mak pangin inung theyanga mo tuna chani din hmun tang le to phuba chu kalange yang ati ta phiar maya lalmak pa chuan min ngai dam ro ka thil ti diklo chu ka hria ka in chirin ka simani ati chul maya nula chuan in chirna chu atlai to ni inun na ka zwa chuan mi zong zongin mi a min ngai tong ka chunga hen thil diklo pani iti ni ka hmangai na iti nom na a chu baka ka zungbu ni ruboka chu bangin a hrem na po itwarang ati pa chuan zungbun chu akut velam zungpuya chuan abuna har salo takin chu pa chu akeng kang loka azak zeta tunruma chuan in nom taka khan a hruai to lo lunghmuna puk thuk taka chuan a hruaya puk banga chuan thir khai tiat alo oma chu pa kutle ke te chu atlan chhuat theilo na turin a thlung ta thin ur takin heta hian i thi ma chu i om tong ni tin i thi lo na tur khop ei tur karon peng che ma se izalen churin reng su atia akal santani lalpa le afanu chuan kartam taklal pa mak pa chu an lo ha ka alo ho ta ti thu reng andong thei si lo lalfanu chuan na manga voi doi lo apasal shom tuar lai hi a mu thina atopa chuan pa hne na doi thiam zong ko khom turin angin tarim maya anni chuan apasal omna an thiat mial an be se ni ma se chung doi thiap te chuan an thei tok an chua chung poin aladama shoma tuar ti bak hriat bel an nei theilowa a omna reng an om bok si lo atopa chuan Finland na tanga doi thiam hing thang tak mai hi lalpa ma chuan an ron hruai ta chu doi thiam chuan lalpa mak pa chu khochak lama mishing ni lo mishing aya thil ti thei zokin an man thu aron soita lalpa chuan khochak lama chuan mi tirin an zong ta an van le siamin khochak doi thiam putar kha an han muta hla maya chu doi thiam chuan lalpa mak pa omna chu alo ko mu ta ni helai hmuna hian doi manga da ania ama mai chuan chuak thei ton lova ke ma nge ka kalangai ani atia ti chuan an chuak ta an kalkong ko hu turin sawa an manga niengoma za nuwa chuan puk chu an thleng ta lalpa ma pa chu kum sari lai thun be in alo om to ani chuan doi thiam putar chu alo hrengal maya ma se alo cher to ma wangin doi thiam ve thung chuan tunge ani po a hrilova khaidiat an thunna te chu doi mangin an han phela
zin le thei turin an han en kol le te hnu chuan an ho pui ta khwa an thlen chuan zinga lelpa borel thu an lo hrila ti chuan la lan siam ta hun rei tak a to hnuwa a thi ma chu ho sa tak le nom sa takin a om ta ma se kha zung pun thil thei kha amhule tangai lova ama chang ni lo mishing tu mai an hule ngai ta lo ani kha song kha ani e to ta